ka channel a hian Thawnthu sang sang le si pasal tha mizo love story le thlasang te baka Naupang Thawnthu chi sang sang Ngaihnawm tak tak ngai thlak tur tam tak oma adang tam tak Ngaihnawm tak tak dang karon da bel zel dona bin lo subscribe pa lo share lo like turin ka ngen choni kalome tuna kan Thawnthu ngai thlak le tur chu KUBIK le UTAWK ti ani lo nei tu pakhat fapa pathum nei hi a fapa te hna a ro sem dan tura chuan a ril ro a boy khop maya ka fam la hi han then som tur atan chuan ate hle mai sia a in tiat thlapin mun thuma thenin peta hlomila an vai hian intero te nei tu re thei tak tak an ni rongot meidon sia apum hian an zinga a pakhat hi petaila a pahnih te tana dik thei don bok si lo kapu khan fate angkhata envek chu pate ti turani ati zia thina a thumin thil anga omlo chu ka du bok si lo tin aril ru chu a ha thei hle maya a topa chuan a fapa te chu a kota an hena chuan nasataka ka ngei to nuwa karote in khom thei dan tur chu heti hian ka ngei to ta ni in vai hian khovel mun zau zoka chuaka in nu pui tur zonga kal turin ka ti don chewa tupo in nei zungbun tur dong thaber le dong moi ber chuan ka fam hi an ro chung don ani atia afa papathum te chuan aparot na chu pomin atuka chuan an nu pui tur thau te zong turin panlam in anglo thau chu zo in an chuak ta ngala fapazinga Naupang ber KUBIK chu a u te ang em a fing chu niin alang lova a chan po kudo te chunga angil nei hle maya thil alein adon ve vak ngai lo boka a uten an nui zat fo thina apa chuan a khongein anun nem em awang chuan khovela hian ading chuak ve zo lo mai angti a hlau thin hle ni KUBIK kong zo chuan ramhnoi pik taka hruai thleng ta akal hnu chuan voile khata ma hian UTAWK hi aron so chuak thut maya a hnena chuan khoi angi kaldona KUBIK aron ti tamaya KUBIK la chuan adam chung zongin UTAWK tong ala hrangai lova atira chuan a hlau hle nge ma se chu ti chung chuan chutiang zo na tlanglon takle pa ngai tak mai chan lo chu moin a hrelova ti chuan UTAWK hnena chuan apa chanchin te apa farm chanchin te le an nu pui tur zong tura ama baka a u te pani po an chua thu te a hrilta a UTAWK chuan lo ngai thachar chara a soizo hnu chuan kabula local ro KUBIK ka fanu ka chen ka chuan zungbun moi tak mai ipa emo I una pa te emo poin an la mu ngai reng lo khopa moi a lo peng che atia KUBIK chu a han ngoi wanga ma se to pa chuan chu UTAWK ril ruti na chu adu lo wang chuan zui chu arem ti ta a ril ru te chuan ma se fanu ka chen ka chu nang ma angani chuan vante u min han pui te u fam ka chan theina tur khopa tan chuan avarap thlak don ve atia UTAWK chuan a hruai zela anin zui zel boka phairom thuk taka chuan a hruai thla zela a sir le lama chuan tlang lian le sang tak mai hi oma apanga te chuan khoi thlar te le puk te a om chuk mai boka chuta UTAWK chuan ka chen ka fanu khoi angi oma heta hi KUBIK a ronrin tur chele ama neina man tur thil pek du tu a ome izung bun dana bom te kha rot keng chuak ngala atilo lawa relote UTAWK chu lo chuakin tlero dana bom chu aron nuk chuak hroi meya ka chen ka la chu KUBIK an en chuan karei anu ai poina let zaina mel chhazok le ngal ake tela chu kwal si a mel tela chu adum truk mai boka a han tong chhuala chuan a o te chu a ri cher chhuai mai bok si enge mo chung chu KUBIK chuan le lama hoisana a khur deuh dura a ten khop maya ma se chu tianga UTAWK ani chu ka chen ka I thiam lo ani lo ti a hri chhual le ngal vata chuta UTAWK pahnih te chuan a ma chuan an tlero bom chu an han hong ta KUBIK an nen chuan a chunga tlero wang ber mai chi le khovela zungbun moi ber mai chu a muta UTAWK nu chuan thlang ro le KUBIK atia
kubik chuan zungbun zinga a satlia ber ania a hriat chu a thlang ta a chan po a nalh ber thlan chu a za wang ania UTAWK nu chuan kha chu ni lo ve I una paten an nui so che I duani ngot lo chuan atia ama ngei chuan lunglu zungbun lian ber mai chu ala chuaka paperin uluk takina phona kubik chu apeta a tuna chuan man mo takin va ho toro le I ute pon ho ve to I paina lo ngak reng to chenia atia kubikan in avathlen vele chuan an pa chuan a ute pani chu ko ngala an thil pek don theu chu mu tir turin atia a fapa upa berin a mu tir thei thun chun chu dal zungbun ania apa lo nei tu chuan alu thin nar pa chuan a tikhan engei hruina angin lo da tha photte atia a fapa pani na chuan a ma aya chete a hlutur silver zungbun hi a mu tir vele ta apa chuan tlem chuan a thadeu zo ka lom ma se lo nei mi tan chuan ala thatok lo ve ngai hruia tan da thave phot meite tuna chuan kubik hian anupui hwal hnen atanga aron hon chu en veila tin a fapa naupang ber lam chu a han hoya an vai chuan kubik chu an en thap maya kubik chu a sen deuh trana a ipa a lekha phun a te chu azuk dap rau rawa a u te chuan ha kubika zungbun chu a hlulu tuka phun angai hialania tin an lo nui vela ma se paper han phel vele chuan an nui top chat maya a om bokani a chan po lunglu zungbun pindan chunga chuan ni a omamu ti tur khawp hi alo eng ta phut mai hi an hmuwa an re ta thap mai ni chuta apa chuan tong na chang ron hriat vele chuan kubik kha zungbun kha khoi tangin ngei nei iru ka ni nge yang no pang sualu tuk mai ati tuara kubika thu soipo ngak lovin a hrui hrual chuan a hlap ta zek maya chuta zungbun chu lain film phur takena thukruta a fapa te hnena chuan ka fa te u in elna dang in nei le anga yang tun tuma ve thung chuan in nu pui tura in tiam te hnena chuan romol thui par in pek tir vek ula romol ron hon moi ber tu chu ka ro chang tu turin ni mai atile ta atuka chuan unau chu asang thevin an chua le ta kubik chuan ni mina ka kalna lama kha chuan kal to lo tiang ani lo chuan kha UTAWK tar deuh kha ka hmule anga ina ka ho huna ka lo man hmu chun workshop kha ka ni le palang atiril ruwa ti chuan kongdang chu azo ta deya ma se thui po kal ma chuan UTAWK tar tak mai chu ama chuan ron chok sot chho le ta no meya kubek enge thil om zia hi aron ti maya atira chuan kubik chuan engma hrila du lova ma se azo sek awang chuan chaltlai tak anga alan lo nan apain ka chen kai zungbun awanga hlap thrap thu te hrila tuna chuan ti tur dang romol thui par hon le turin a u te nen an chuak le mek thu a hrila UTAWK nu chuan tuna chuan vuak ito lampang kha chu ngai to to hri lo la romol thui par lama chuan ka chen ka thiam zong takani lom una patimen ko na tur khop a pedon chenia atile a kubik chuan ka chen ka thil pe khan lak le ngot mai chu thil dikani don nge don lo ti po a chiang lova ma se UTAWK nu chuan anor sek mai sia a topa chuan a rem tile ta angai te bokin lung khok rok tak omna tlang lama chuan anin zui le ta ama ang bokin UTAWK nu chuan a fanu chu a ko chuak le ta ka chen ka chuan bur bom hi aron hnuk chuak le a chu bom chunga chuan romol nal tak hi alo om teuh maya avai chuan silk puan thani in moi tak maya thui par vek an ni ba ka an hlai thathlom em wang chuan romol ni lovin shawl hi an ang ber zoka kubik chuan azuk pana akutin a khoi fu masak ber chu alata a UTAWK nu chuan iti dan chu romol thandan dik poni leine mole atia ama nge chuan romol thui par moi ber mai chu a thlan saka paperin a phun le a kubik hna a pek pa chuan tuna va ho vat tro I ute pon ho to a ipai na ngak reng to chenia atia kubik chu a ho ngala
in avathen ve le apa chuan a fa te chu a ko khom le ta an nu pui tur te hne na tanga romol an ron hon te chu phor turin ati le ta a fa pa upa ber chuan a romol hon chu a han phor ta chu romol chu ate in asatlia boka hlutna em po nei lo apa chuan alu thin pa chuan she reng nan da thave phot meite atia afa papa ni na romol ron hon po chu a thabik chuang lova chete chawina hlut mel de ti mai ania apa chuan tlem chuan a thade zo ka ni hi lo nei tu ta chuan a thave ma na ti na tong nau nawa chuta afa pano pong ber lam chu hoin tuna chuan KUBIK anu pui hualin a pek romol chui lo en toila atia an vai chuan KUBIK chuan en thap maya KUBIK chuan sentron tron chungin a kor hnuai atang chuan thil fun hi a ron phorta a u te chuan ha KUBIK chuan romol a ron hon thaboka lekha fun te hian langai nia tin an lo nui le a ma se KUBIK chuan a fun na lekha a han phel chia chuan an nui top chat le tamai a om boka a chan po chu thil fun atang chuan silk atanga siam romol lai em mai an omna pindan po khu thei tur khopi aron phor ta sia ain thui par dan te chu amoi em maya khovela lalfanu zong puin anin chuan pui thei tur khopa moi hi ania apa chu aron tong thei vela chuan KUBIK khoya tang he romol hi neya iru ka ni chiang mai nang Naupang solu tukhi atia ain soi fiana po ngak lovin avole ta shep maya chuta romol chu thatakina thukrule ta afa pa te hna chuan fa te u tuna hian ti tur dang katuk le don choni ma se tun tuma hi chuan romol emo zungbun emo lamani to lowang tuna chuan in ni puite ron throi ho ula amel thaber ron throi ho tu chu karo khom tu in ni to ang atia atu ka chuan afa pa te chu asang thevin an chuak le ta KUBIK khongai thlak chuan ka chen ka kha mu le ka du to lo voi ni ngot in ne na thil pek thaber ber ka hon to a tum ni ngot vok ka tor pha le ngala u tok nu pui tan hon taila engien soyang le ani chuan nei tur an munge an ni te chuan nei tur an munge to anga tiril ruwa ti chuan u tok nu pui hon taila engien soyang le ani chuan nui tur an mu to nge yang atiril ruwa ti chuan kongdang zo in ram hnuaya chuan alu ta ma se thui po akal ma chuan ama utok nu chu aron so chuak le nol maya hemi tum hi chuan KUBIK chu atlan cheta utok nu chuan a kova ma se a ko rin po le atlan chak tel maya chu tia atlan chiam lai chuan rul hian alo ti ding chot maya rul chuan alu chu aron san vaka chu ta le a chuan a invial ta chuta aron dak van le vaka asir ton ton a chon tlekwal velin KUBIK chu chuktum yom takin a hanti thei kwal vela KUBIK chuan utok chu anei mai angai don nin a hria ti chuan le tanghala rul chuan kham kova hian a hruaya chuta chuan utok nu chuan moi nai takhian a lo loma rul hna chuan thatak le rin om taka a tho sakna wang chuan lom thu a hrila KUBIK khongai thlaka chu a chawin alungai em maya han ngei to ma te tunge dam chunga utok nu pui nei chu hlim theang ni KUBIK chu a chaw box sia atluwa amu hil ngal ta bor maya atan chuan muthil mai chu a thajok nge yang a chan po amu manglama tal chuan amang an na le boina te chu a thei don ani atuk zinga ron har chuan amit te han noi nok noka khumdup nuam tak mai savahmula siama hian alomu ani ti a hmuwa a khum chu awarnal khop maya chu pindan la chu lalpa pom se ain me hlia ang ti tur khopa moi ro puya chei hi alo nia khumbula thu thlenga chuan silka siam kor hi alo in bang poka chu thu thleng pia chuan silver chotol hi adin chan an siama chuan alo in hung boka a tho vele chuan ama boy pui tu tur te chu an lo tlan khom fata rangka chaka siam korte an ron kenga a thenin a thom hno an lo hak tir lain a thenin asam an lo khui sak boka chutianga an chei hnu chuan lalfa pa hi a ang hle to maya
chuta azing cho tur anon ken saka cream le coffee te anon ken saka ani na taka chuan kubik atan chuan tuna cream ei tur hi a cream ei tur hi adam chung zonga a ei voi ni na tur chau ania kubik chuan a thil ton chu han ngei to vel dan tur po a thiam lo alu chu a vir mup mup hian a hria tukvera avada chua la chuan kham emo puk emo ram hnuai emo ang po chu a mu box si lo chu tiang ai chuan khopui lian tak mai in tele mi kal noi noi mai te hi a mu box sia chu ta tukver hnoi lama chuan rimoi tumrik ri roi hi a hreta a mi pui tam takan local khoma ama enkol tu te chuan lord kobik chu an roi chuak ta castle gate an vatlen chuan mi pui te chu hlimin an lo dur maya sakor tolai lir hi a lo thlenga a chunga chuan nu fa hi an ron chuanga an pani chuan silk pona siam kor fual moi em hian haboka tolai lir atanga an lo chuk chuan kubik chu an ron hmunga la chu vele nui sang in kubik lama chuan an ban an ron phar chuaka nu upazok chuan min shelo ani tiro kubik ke hi utok nu kham lama thlem chho thin tu chekha kania hi ka fanu nalle mel tha em mai ni hi ani hi utok mel cheta ipa hne na inu pui anga I hroi ho I hlau em kha englo ne kubik ke ni ho zong hi kum tam tak liam ta khan doi thiam sual tak main min doi veka kan lalram te chu ati cheveka kan mi te chu rola a chantira ke ni hi utoka min chantir boka kan lalram ro pui tak te chu lungkhok rok le kham sang taka te a chantira ke ni chuan chu doi chu kan chu theisi lova mi tuine mo kan ka fanu nupui atana anei theina tura thilpek aron dil ma lo chu he doi kan ni na hi asu theidon lova ramnoi hian kum tam tak chung chu om to in mi local te reng chu min pui turin kalo ngen thina ma se min ra lo le min ten mel takhian min kalsan zel mai sia kobek nang ero hi chu kan hmel chian awanga min musit lo tu masaberinia chumi wang chuan doi kan ni na chu phel ani ta ni tuna chuan kan zalen ta ni lo manatan ka fanu lal fanu ka chen ka hi nupui anein lal ini donani ati tamaya chuta lal nu chuan kubika kutchu lain sakor tolai lira chuan akai pheya lal fanu ne na anin kara chuan thutir ta rimoi tummi ten rimoi an lo tumboka mi pui te himin an au chu mai boka chu tiang chuan kubik te kholam panin apa ina chuan an kalta a chuti lai chuan kubika pa putar chuan an kota hian thing alo ekme ka afapa upa te pani po chuan an lo pui ve boka anni point an nu pui te an lo hroi ho ve to an nu pui te chu thingtlanga nula satlia ve tak le re thei ve tak te an nia kubik lo let hun an lo ngak tlang vek ani an upa ber chuan ente ka pa mi tu te mo ho sak mel tak kan in lam panin an lo kalania alo ti chula afapa pani na chuan chia te kha pekim lo kan nei lawang chu mo kan nei em ti na pa chu azot fata an pa chuan beng cheng su engma hlo tur ka nei love ka ti tur ang te chu thatakin ka ti fel vekalom alo tia alu khum chu phokin aza na lan tirnan azaka chuan an zepa alu kolral mai nen chuan alo dinga ati ang chuan afapa te pani po chuan an lo ti vele a chu sakor tolai lir chu an kota chuan aron in khallut ngala chu ta tang chuan lord mil thatak mai le nu pani nal em mai te chu an lo chukta chu lord langwal mil thatak mai chuan putar le afapa pani te chu chibai a han buk ta ani chuan kuna chibai an lo buk ve pa chuan an zaka an lukhum da chu nget em mai hian an dom ngat maya chuta chauka kum tam tak mai an lo chem to na awanga dum tak maya chuan an luta lord mel thatak mai chu dokan bula thutlenga chuan nidang po a thut fo thin ani om tak hian a thuta unaw pani te chu an nu pui te nen chuan an oven bula chuan kimki in an lo oma an thodep chau hi ani maya chuta tlangwal mel thatak lord chuan putar hne na chuan min thena nge ti in a zota
lo nei tu putar chuan kalal pa nang ang hi khoi ange ka mu te lu lang che ti in ngai tlom tak hian a changa chuti pa chuan akun hniam talu tuk chu chuata alu atau lo chu amak zok hialani ani ifapa pahni te hian min hrelovem ni heng mi te hi ifapa te ani karing nilom ni tin a han zota lo nei tu pa chu alo kun ala kun ranga tangwal pahni te po chuan noilam an en ran maya tong chua po an ngam lova atopa chuan chu tlangwal mel thatak mai chuan engia ifapa nge me kubik kha ishe tolo mo anu pui tur hne na tanga thilpek adon te wanga I hlap thrip thin kha ruk ruwa hial ipu kha atia chuta putar chuan chu tlangwal chu nai tak maya uluk tak chuan an en le chu vele ka tharau mal som ni ro se ka kubik ngei ni in ka hria ma se tuinge khanau kha ini ti hre theyang ni chuan hei hi inupui chu em ni afia ta vek mai kubik chuan farm chu anei theyang kubik chuan nupui aron hon mel thaberani hi atita lalnu chuan kubik chuan farm amamo love chuan nang point imamo to lovang chutiang bukin ifapa upazok pahni te po hian in zawain kubika lal ani na lal rama in lo ho veang pathianin nun thamon thlak le nuam tak neya rei tak in dam theinan mal som chu ro se atia chutiang ro man na wang chuan lo nei tu chu ahlim em ya afapa chu akwa amonu akwa afapanu lalnu zo on po chu akwa boka afam chu an khwa ara theiber mai hne na chuan apea ti chuan ama le afa tenen kubik chu alal rama chuan anzui hota ni chuta chuan nun nuam tak le thamon thlak tak mangin kumtam tak damin an oma chutiang van leina adon chan te chu a farm then som atum chu then som lo turana sataka abe nara ninge in a shebokani putar re thei tak farm nei tu ni ta chuan teima takin farm petu pale afapa te ta na atong trai sak thina kubika lalpa lo ni dan le a ute po a khon bol an lo ni dan mi te hril chhon chu aning ngai lova ti chuan kum tam takaral hnu po in mi ten kubika chanchin chu an soi thina ni atop ta